tuna hian ruah local mek ani son a local mek a Bethlehem veng thang atangin mual puilam atangin ron kala hian hei aron chho tial tuna chuan Bethlehem tuithiang aron thleng to ani khan aron kal pardon layang ron lai to tu na chan suron beng poron mi tran chuwangin salap ta sok duk lut tuk chuwangin bye bye mai Set again Ruah sura khothir ti hi chang chuan anuam em thin ani tuna han karen ron omlo lova achan chu Ruah sur wang ani khwai le pangpar ti hi in kop tur duan ni a Ruah sur le karen omlo ti po hi in kop tur duan ani chu ero ka phwa chop liao ani Ruah sur to chuan current hi awmlo ngal zel thrina chu mi ni wang chuan kan na tho light kan chol train ani chu wangin tukverh vela ti hian Ruah sur clearing kumphoi thade wang train bok ani chong khulaya in lian ve de rel lai me khu chinga veng ania bek in tura nen tia ani tak takin chu ka hrilawa lo ni don chuan kan kom thlang loka bek in awm don tina ani then tukverh hin kharamo kharlo cha jong kulam tukulak cha kom diawa ku daya lang thailo chin hey mi zon ang mi zon kha mana Bethlehem veng thang sahuan lui khane kan no panla chungan zukal thina tuna chuan PTC lama an son to ani tuna henro he sur buan ani rain go away come again another day all the world is waiting for the sun kulai biak in fu tuithiang veng biak in ania chuan ti ma thang le de kun mu them ko chu mu thei rong le thei ko chu Bethlehem veng thang anta kan tukverh chang hian veng hi lang tam em ma tu tak chuan chhum le roin a thlia a chuan khulang khu chinga veng te am veng e da lang thelawa chhum ni hlia chuta khan thuam pui walben road kha fogland ti velo kha lang ve thei ta ni chuan Bethlehem veng thang utlama mual pui te hi alang lek ta chuan he ta durtlang veng ti vel te durtang le lai putlang hi aron lang ve le thei der a chuan in bazar chhochi ka veng man ne kang bok kha ki teng lai chhochi nya sweet lonely as well sangin khawvel kan swapla Đông khine Shalom
lockdown ni boxia titur hi awmlo boxia phone le computer en char midina tour boxia chunchu dark circle te I bag te kharon chut ta nia Korea film serial patni pathum enzo truck chuan chu bangin atang chuan tukverh ti hian da thak pe zeu hi atha a thil hring te thingkung phul le tang te hi kan clear train tur ani kan mit alo chak zel thei nan tin kan mitin hun hla ti alo thir that le zwal thei nan mun hla deuh kan thironga kan mit exercise kan lak tir thin tur ani atsun chu kan mit kan bible in tak sa khon var atia mit hi athat lo chuan emma hi kan ti thalei thelo ba kan mit athat lo chuan kan bing ti hi alo che til ve de u train boka chu wang chuan a in zoom tlata chu wang chuan kan mit ber hi athat lo chuan mi kan anglo ma em ta ani mi tem thil an mu fia kak lain ke ni chuan kan no mu ve lo thin na chu ba ka thil han cher zut ti kha har sa thin ani chu wangin kan tar kun thenga kan mit te alo that the nan thai hring te kam em si tur ani tin vitamin A te kam e ve zo thin bok tur ani chu ba ka zan tei rek thengin phone le computer te kam en tur ani lo atsan chu TV le computer eng hian blue apek chuan sat awangin blue color apek chuan sat awangin kan bitin a kho em a blue block termit bun pom ni ila a ho tho ani ole khati zum kha clear to ti tam thu tra kan nang sei thei slon le put sila mariak te in khwang rap wi sur kalo clear zel nange ole tu na hian ruah chu sur zo ta a lo han ta a chuan khawvel chu alo thiang puk mai ni ti hian so chuanin ma set la tur ala umani mela khi chhum di po khila tuk lu tuk ta nia chuan khawvel kha fai ta ko ta nia chuan laya buk deuh hlek lai sulai zo khan molania thingkung ina hlian isa chon helai athang helai khawvel pu khan mol ram am veng chinga veng saron veng in thumna ani kan ina jong hian kan tukverh jong hianin biak in hi som chuanga lang theya chuwangin Sunday hi chuanin kan rive de thuk china mai ro tin so lampang tlang lo lang so eng khwang ka shlo kan ZOram khawvel hilat ram hila ruak na sa ni mo tran hilak tur ram ruak la tam tu so lam tu so la ruak huai ania kan ram hi kan la ruak kan la luak khat lo na sa ni chu wangin toile patil hun ani ri lo kan population tam over huna hang ha chu kan nei to chau tur ani ti ka chu ni e violet china ho chuan lo tima se toile patil lo tam ma se anin dei zai em ma ke ni e ro chu kan ram pu kan lua kha lo lai a chi tha lo zonga lo khusak ero ka chu thil thaber ani po in alang shan lo bani pathian min mon dan chen pon sta chuan durtlang ni zila durtlang lai pu tlang kan ti ka sot lai son ta ni chuanin helai mi hi hemi bek in chip zum chung zon helai helipad no nil lo helai zo helipad ani tan ni
thuam pui helipat ni thona local ti kan lo mu thuen chung hian